Mandauah khan ka thusawiina khan zpm ho hi mahni pawh infak thiam lo, kan thil tha tih ngei pawh pu darh thiam lo, sawi thiam lo ka ti deuh cheu a, kan hau deuh cheu a chhung inkhawm a kal kha. A keimah pawh kha ka lo ni reng a. Excise ina tuna kan recruitment rules thar siama hi a hran pahin kan lo ti mai ang, mipuiah kan lo puang zar lo a, achievement te pawh lo ni reng a ni tih kha kan hre chhuak deuh a. Kan la ti ngai miah lovin Physical hian mark a pu tur a ni tih hi ka ngaihdan a ni a. A hma chuan physical ah tlan tling zuang tling ho zawng kha an tling vek mai an vaiin mark khat pawh put belh lo an va exam ta, exam a ti tha tha khan interview an hmachhawn leh a ni. Chutia ni chuan Excise Constable ni tur chi kha competitive exam tihna a ni ta a ni. A thiam thiam tho kan la ta a, kan han la chiah a, practical problem kan nei tak a chu Excise Constable kan lak tharah khan Engineering background nei te, a then chu M.Com te MA te an ni ta a ni. Sorkar pawisa a hek taka an training zawh vek tawh hnu khan Excise Constable a awm zel kha an duh lo a, an bright hlawm si a, candidate sang chuang atanga sawm vel thlan kha chu exam dang an hmachhawn a, an tling leh ta deuh vek a ni. Kan train chhuah ho zawng khan tunah hian min chhuahsan leh deuh vek tawh a ni. Chuvang chuan hei tun hma atanga kal tawh a ni a. An over qualified ve bawk a ni. Chuvang chuanin job satisfaction kan tih Excise Constable ah khan an lung a dam thei lo a, a ai sang an la tlin miau avangin amaherawh chu a ai sang an la hmuh hma zawnga lo awm lai lawka hlawh hmuhna atan Excise Constable khan hmang ta a ni. Chuvang chuan recruitment rules hi i ti danglam ang ka ti a, vawi engzat nge kan meeting chiah ka hre lo a, Sawrkar hnathawk lamah chuan a tih theih loh dan min hrilh a harsat zia. A tih theih loh dan a awm pawhin a tih theih dan kha i ngaihtuah u ka ti lui ve deuh a. Chuan kan han ti zel a kan han ti zel a kan recruitment rules thar awm ta chuan mark ah physical test kha an han nei ta a mark 200 a pu ni. Tichuan a hma kan ngaih pawimawh em em written test khan mark 200 tho a pu ni. Physical in mark 200 Written in mark zahnih kan belh khawm ta a, chuta tling zawng 46 te chuan tunah hian interview an hmachhawn dawn ta a, a sang 46 in. Tah chuan mi 30 lak an ni dawn ta a, interview ah chuan mark 50 chiah awm tawh a ni. Physical in mark 200, written in 200, interview in mark 50. Chu chu tuna a kalphung hi nia kan hriat ve hrim hrim kha thain kan hria a, ih sorkar ah a phalna awm zawng zawng kha kan la vek a dan pangai a tih a ni a. Recruitment rules tharin Excise ah chuan in fit tak tak constable thar tha tak tak kan hmu dawn a, a hna sang ber thawk tur an nih chiah loh avang hian mi fing leh fel ber ai chuan mi fit kha kan mamawh a, chuvang chuan an hnathawh tur nena inmil turin kan han duang a, chu chu tunah hian interview hi June thla chawhma lamah emaw hian an han nei chho dawn a, chuta tang chuan mi 30 an la dawn ta a, chu chu tuna kan kalpui mek recruitment rules thar Zpm kalphung thar mipui sorkar hnuaia ih kalphung thar kan kalpui a ni tih a kha a keimah pawh hian puan zarna chang reng reng ka lo hre lo a, nichina thun sawi khan kan harh ta deuh zawk a, engpawh ni se keini hianin kan hriat a thain ka hria chungte chu kan sawi ve zawk a ni e ka lawm e. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk chauh a, hma hun lo awm zel turah pawh Pathian awmpuina leh tihchakna in chan zel theih nan duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Tun tum kan topic turah chuan Opposition ho nawizia a lang zel e tih thupui hmanga Lunglungipa thuziak ngaihnawm leh bengvar thlak zet mai kan ngaithla ho leh dawn a ni. Awle i lo ngaithla ang u. India ram mipui rorelna ah hi chuan sorkar chak a pawimawh viau rualin eptu lam tha pawh sorkar laiin a mamawh ve bawk. Mizoram State Assembly Constituency 40 ah hian party pakhatin member 40 nei ta vek se a tha ber kher lo tih kan hriat a tul. A chhan chu sorkar khaltu awm lova party mal chak taka a kal ngawt a fuh ber lohna chin a tam thei viau ang. Tunlai India rama thil thleng meka ka lawmna riau pawh bjp sorkar state tina chak taka kal mawp mawp mekin hnawksak a tih khawpa Cockroach Janta Party lo piang ta hi a ni. Hei hian bjp ten an duh thala India ram an hruai ngawt tur a veng a. He online party lian tak Gen Z ho thlawp a lo ding ta mai hi a lawmawm tih lo rual a ni lovang. Kan hriat theuh angin Mizoramah mla seat 27 neiin zpm party naupang te Mihring ni ta se class one zir rual lek tur te chuan ro an rel mek a. Kum hnih leh a chanve vel sorkarna an kalpui mek chu a nia. He kum hnih leh a chanve vel zpm party in ro a rel chhunga chinawi ber chu eptu party pahnihte an ni tlat nia. An mla hlui thenkhat ten anticipatory bail an dil thul. Thenkhat ten an sul hnupawr sawi chhuah hlauhin chuk chu ben thelh an sawi ang maiin an phawk hru hlawm a. Khawlai an len chhuah ve chang lahin tual ui stray dog ang maiin an meng phawk hu hu hlawm a. Hmuh hreawm khawpin an hmelah lungngaihna run thlak vawr tawpin thla a zar ta hlawm a nih hi. Opposition zinga mi thenkhat hi chu an zan mu pawh an phu zawk zawkin a rinawm hial asin. Eptu party pahnih zinga a sawngnawi ve leh chhawng zawk. Term liam ta a mipuiten an hnawl tak chiah party te phei kha chuan PMJVY te Saski leh Nabat sawi chhuah chuan an aa vek zel an ti alawm. Pawisa lam sawi chuan vai putar pawisa duh laileng an sawi thi ta an sawi ang mai. Pawisa sawi chuan an meng phawk hru hlawm zel niin a hriat bawk. Chhe chhawnga te party khan advertisement lova hnathawktu an lak te an department chanpual thenkhatah hmasawnna hnathawh pawh a ni lo. Hnungtawlh tura hnathawh chhe lutuk te, hna thawh tan hma hauva pawisa pe tura an nawr sek thin dan te, hnathawktute hnena percent hauh ching nia an sawi te, department thenkhatah thil supply man to uchuak te kha sawi chhuah an hlau ngawih ngawih a. An vuak ek che hnu leh an sawr fu vek hnu Mizoram enkawl zuitu nihna mai loh zia hi an hre phak der si lo va. Heng mi thenkhat te hi chu ka lawina kohhran upa ni se an thusawi ka ngaithla ngai miah lovang mawle. Mizoramah eng party pawh, tute party pawh sorkar se, mnf leh Congress party kher hi chu opposition atan takngial pawh an lak tlak tawh hlawl lo tih ka pawm hmiah. An sul hnu thlir letin party khalh ngiltu atan an tlak hlawl lo va, thu dik tawk lo leh thu belh chian dawl lova midang beih bak thiamna tluantling dang an nei hlawl lo bawk. Ka mumangah tih te, chiang takin ka hre thawi tih vel bak hmasawnna sawi tur an hre lo. Kum 20 dawn liam ta a thil pahnih khat an tih that ve luklak bak sawi chhuah fo tur an nei lo. Kum 40 dawn an sorkar chhunga an pawisa hman ral zo zai kha hmang ral ve ta ngat ila. Mizoram sorkar hi tunang ngawt hi chu a ni lo tawp ang mawle. Khitah khitah Mizote Mizoram hi ka siam theih ka inring. Kan hruaituluite mimal hausakna leh an thil neih hmuh hian khang Mizoram hmasawnna tur pawisa lo kal zo zai kha dik taka hman a nih hmel loh khawp mai tih chu Pu KL Liana fam thukhawchang atang khan a lang reng mai a ti a ni. Aw le, Lunglungi pa thu leh hla a ngaihnawm thei miah miah khawp mai a. Han sawi ve duh lawk ka ni a, Lunglungi pa thukhawchang nen erawh a inpersan ang tih ka hlau khawp mai a. Eng pawh chu ni se, opposition hote hian an role play dan hi hman atangin a la ngai reng a. An hlasak duh dan thluk pawh an ti danglam chuang miah lo va. Hei vang hi ni rinawm. An hlasak ang sa ve tura zpm an rin tlat chhan hi ka ti fo thin. An major key leh zpm major key a inang lo va, soprano leh contralto a inmil thei hek lo. An tenor ho hla ki sang lutuk te hi mipui tan chuan hnehawm tak a nih a rinawm. A chhan chu Gen Z thalai rual te phei chuan an sa ve thiam lo va, sak ngaihna pawh an hre hek lo. Awki lai chung chunga zai sang lutuk te bula awm dan thiam har an ti. Congress ho hlasak dan pawh hi en teh mah u. Note pangngai leh half note inkarah an awki a tla a, a lai riai riai mai zawng a nih hi. Thil a nih dan tur ni lo hi thil bengchheng chu a ni mai a, thil dang a awm thei lo. Chutiang chu kan tunlai Zoram politics ah hian a la bet ve tlat mai si a. A tha zawng zawng a awm theih loh avangin a tha zinga a chhia a lo awm ve hian thil dik a lo chhuah phah ve thei bawk awm e. Chhe chhawnga te party pahnih hotute hi chuan eng ram ropui mah min thlen dawn lo tih hriat chian tawh nak laia an naute social media vela che tla hmuh hian bei an ti dawng nawn ngawih ngawih tawh. Thudik leh thubelh chian tlak post an tum lo va. A ram hmasawnna tur pawh ni hlei lo buaipuiin nileng leh zan khawtai rek thleng thlengin an hun an hmang liam ve mai mai chu a nia. An chhungkua te an ngaihtuah awm khawp ang le. Eptu party lama an media fighter ho hi chu vaki tawng thiam ang maiin an zirtir chin bak sawi thiam nei hek lo. An thu post dik lovah thu dik hrilh ila. Chemtat rawta engloa cheptu kaikuang an sawi ang maiin phat marna an zawng kual a, hriat thui tak tak an nei hlawm lo tih a chiang reng mai. An hawi zawng zawngin an sahlawh rak vel mai mai ni berin ka hre ta. Mizorama sorkar mek hian eptu party mumal deuh leh eptu party hawi zau deuh a mamawh hle tih i pawm tlang mai teh ang u, a ti a ni. Kan ngaihthlak tak angin opposition te chezia hi chuan tah a ti chhuak ngawih ngawih. Ruling lai tan pawh hian mahni kal kala kal tawp mai loh chuan tih ngaihna a van hmel hle a ni. A chhan chu ti tak tak na tel lova politics khel leh khel lo tan chuan ram hruai danah a kal rual tak tak theih loh a nih hmel. Hei vang tak hian Lunglungi pa pawh hi a beidawng viau niin a lang ta a. Eng pawh ni se, ram hmangaihtu hruaitu ropui ten hma an hruai mek a, hnawmhnawk thenfai ngai thianfai chung zelin hmalam an pan mek a nih hi. Constructive opposition nih tumtute khan destructive opposition nih nuam an lo ti zawk miau mai sia. Kawng engkimah sorkar tih that tawk loh felfai taka sawichhiat ai chuan mimal taka beihna te kawng engkima sawisel tawp kha an tum a lo ni ta zawk si a nih hi. Awle, Lunglungi pa chungah thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh e. Huaisen takin thu a ziak thin a, kan ram veitu tak tak a nihna a lang chiang hle in ka hre thin. A article leh pek zel pawh kan lo beisei tlat a ni. Awle, a pahnihnaah chuan mi rethei kan la tam hle mai maw? Opposition ten inenfiah nan hmang se tih thupui hmanga Lunglungi pa thuziak ngaihnawm leh bengvar thlak zet mai hi a pahnihna atan kan ngaithla leh dawn a ni. Awle, i lo ngaithla ang u. Mizoram sorkarin Mizoram Universal Health Care Scheme, MACS, a kalpui mekah hian ABPMJAY Golden Card kan tih nei ten inziah nan cheng khat mah an chawi a ngai ve lo tih sawi a ni fo mai. Golden Card ah hian Mizoram mihring nuainga chuang kan awm thei a, tin, upa kum 70 chung lamin a thlawnin an nei thei bawk a. Kum 2021 hma lama ration card pawl NFSC leh ration eng AYBPL nei ten an neih thei bawk avangin max inziah luh nana pawisa chawi ngai lo hi Mizoramah mihring nuaih riat dawn emaw a aia tam pawh kan awm thei tihna a nih chu. Heti chunga max inziah luhna pawisa nei lo khawsak dinhmun harsa kan la tam hle a nih si chuan Mizoramah mi rethei kan la tam hle tih zep rual a ni lo phawt mai. Buhfai lam han sawi tel leh hram ila, Ration card pawl NFSA leh Ration card eng AYBPL te hian buhfai man chawi mang lova an lei theih nan Central sorkarin an ei tur thlatin a thlawnin a rawn pe thin hlawm tih kan hriat vek hnu a nih kha. Mizoramah thlatin buhfai a thlawn deuh titia la thei mihring nuai riat dawn kan awm bawk a nih chu. Sorkar thatna zar zoa kawng hrang hranga dinhmun tha tak tak kan chan tawh laia mi harsa lutuk buhfai man tih to tuar em em ta nia insawi te. Max inziah luh tur tak ngial pawh nei zo lo mi harsa kan la tam lutuk nia lang hi chu sorkar kal ta te mawng chiang lutuk maia hlimna a ni lo thei lo ka ti ve tlat. Mizoram a ni emaw khawvel hmun dangah pawh ni se mi harsa kan tih te hi an rem vek thei ngai dawn lo hrim hrim a. Mahse, Mizoram Kristian State, Pathian nung betute heti em em a kan khawsak dinhmun a harsa rual khai em em mai leh kan rethei rual khai em em tlat mai hi chuan ngaih a ti tha lo dawn dawn tlat nia. Amah Pu Manzuala'n Mizoram hi India rama mi rethei kai rualna ber state kan ni kan ti ve leh mai a tul dawn ta tlat mai. Max-a pawh ni se Mizoram mihring nuaih riat vel emaw ten Pawisa chawi ngai lova an luh thei tawh si chuan a la bang mi nuaih thum vel te chuan inziah luhna pawisa kan nei ve em em lovang maw le? A nihna takah chuan Mizoramah hian rilru rethei kan tam ang chiahin tisa lama mi rethei kan la tam hle a ni tih zep buai a ngai lo tih a chiang hle bawk. Zep loah chuan Mizoram khaw hrang hranga silpawlin dil hmel pu ngawih ngawih ang chi kan kiam thei loh danah leh contract chhe te thawh tur sing linga man lek lek buaipuia patlinga pumpa kumpui ling leta hmanhlel deuh deuh kan la tam zia te mahni hamthatna uma mawng vawm ba ang hrima patling mawng hung hman lo leka buaiphili kan la kat nuk mai mit ngeia hmuh hian kan ram politics insiam that a mamawh zia a ti lang chiang viau a ni. Mizoram mihring zingah hian chhungkaw khawsak harsa tak tak an awm ngei ang. Chutih rualin khawsak dinhmun tha pangngai ten khawsak harsa zawk te dinhmun kan chuhpui nasa hle tih a hriat mai a. He rilru thianghlim lo lutuk tak mai hi Pathian atanga chhuak ni lovin Setana ṭhuihhruaite rilru put hmang a ni tih kan chian a ṭul viau a ni. Ration card eng AYBPL nei chunga thlan khura luh kan tum tur a ni lo. Pian phunga mi pangngai kan nih si chuan chutiang bawkin thil dang dangah pawh kan khawsak harsatna atanga tal chhuah kan tum tur a ni. Awle, a va han ngaihnawm tak em tiru, kan ngaithla chhunzawm zel ang. Max leh kan ration card neih danin Mizoram dinhmun chiang taka a tarlan chu khawsak dinhmun harsa kan la tam zia data dik tak min hrilh a. Darthlalang hmaa fiah taka kan inhmu thin angin kan nihna dik tak chiang takin min hmuh tir a ni tiin sawi ila a sual awm lo ve. Hei hian Mizoram mi nawlpui zingah hian mi duham kan la tam zia te, mi pamham deuh deuh kan la tlak hniam loh zia te, Krista rilru aia Diabola rilru pu kan la tam zawk zia sawi ngai lovin a tarlang chiang hle niin a hriat bawk. Mizote hian kan mimal hlawkna tur a nih dawn phawt chuan dan kan pawisa lova, midang chan ai pawh kan chhuhsak hreh reng reng lo tih a lang tel chiang viau bawk. Sem sem dam dam, ei bil thi thi tih kan thuvawn chu a taka chang lovin thu vekin a tham ral tih a lang a. Tin, a hla mawi tak pawh hla a nih ang angin nunpui lem lovin kan saliam vel mai mai tih a chiang hle bawk a ni. Hetiang mi pamham te leh mi duham, mahni chanpual tur ni hlei lo duha chan ve tum tlat thin mi suaksual te hi chu Thangvan atanga trek rawn tla chuan deng che rawh se a ti hmiah mai le. Awle, khami chin kha a nia, Lunglingi pa hi kan ram hmangaih em em tu. Pawn lam atanga a chhunga chengte awm dan uluk taka min lo thlir saktu zinga mi a ni tih a chiang hle in ka hre bawk a. Hei hi kan mamawh ber leh kan mamawh zel tur zinga mi a ni tih pawh ka sawi duh bawk a ni. Kalphung thar sorkar hnuaiah hian dikna duhtute an kat nuk a, a lehlamah mi pamham tak tak zan chang pawh hre lo an kat ve nuk bawk tih hi kan thu ngaihthlak hian min hrilh chiang viau bawkin ka hria. Mla leh Minister chilper changa an buai chung chung pawha lo zar chhen tute pawh an awm a nih hmel viau. Chung ho chuan party hi an ti chhe leh dawn a, khang mite kha an lungawi loh chuan inthlan leh ah vote hmangin an phatsan leh diak bawk thin a ni. Chutiang mite chuan neutral mipuite rilru pawh an tina duh viau bawk a, effect thui tak a nei thin a ni. Kan hnawl ngam a ngai a, Kalphung thar mipui sorkar hnuaiah chuan member lak luh vak vak a pun tum lam ai mah mahin performance hmangin hna tha i thawk ang u. Chu chuan kawng ro a su hnem daih zawk. Mnf Congress atanga ti tau emaw ti tau lo emaw pawh ni se lo lawm luh pawh hi i ba viau lo teh ang u. An duh lam lam side mai mai rawh se. Thil tha tih hmanga campaign hi a la fuh ber zelin ka hria. Eng pawh ni se, miin kan ram hmangaih a, kan ram hma an lo thlir a, thil chi hrang hrang leh kil hrang hrang atanga party chhung lo en thla ve reng tute pawh an awm thei a. Chutiang mite thu leh hla pawh hi ngaithla theitu party nih zel hi a ropui viauin ka la hre zel rih e. Aw le, khami chin kha tun tuma kan tih theih chu lo ni phawt mai teh se. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah inhmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin inkhawngaihna ka ngen a ni. Like, comment leh share te tin min la subscribe lo pawhin min lo subscribe zel turin in tanpuina ka ngen tak meuh meuh a ni e.